Party! Helai hmun ah enge thleng a? I rawn kir lehna party a nih hi. Chumte chu nang hi kan thupui ber chu i ni. Balloon ka nia leh heng chuanin taxi hmangin eitur siam. Jalebi burgers ka siam. Leh Ginger chuanin bounce house a ni. Aw, ka lawm a thian teh u. I hria em, ka lo kir leh tang hianin nuam ka ti. I'm even writing music again. Chung thil chu inti zawi deuh thei lo a mi a, chawl ka tum a nih hi. Kianah hahdam teh, chung aia tha lo zawk ka hria a nia. Chu chuan thiannu in bracelet a pe a, technology man apiangin a sawk thin. Chu chu keimah ka nia lawm, en rawh. Emaw em, ka cellphone pawh ka la thei lo. Ben chauh tih loh chu midangte atan chuan engkim hi a tha vek a ni. Bounce house ma aw le khawngaihin. Jeremy ni lo Jeremy ni lo khawngaihin khawngaihin kal suh germs te kai mai nga sin. Aw le ka sawi awmzia tak tak chu buaina tam tawk kan la nei. Ahh ka bel lo vek tawh engvang nge naupang te tak te nen a hetiang hi a thlen thei. Aw a chhe lutuk ka party bawlh lo deuh an tel ve thei lo. Garage atangin min nawh chhuah duh ang tiraw mahse in ti thei lo deal kan nei bawk si nye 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 nye. Aw le kan hria e Jeremy, Jerm hun tha zawng zawng ti chhe tu i nih hi. Ew, tunah chuanin min thlak te tum vel a ni maw? Mahse, a tak dawn lo, chak lo teh u! Inthlak lo chuan i inthlak tum dan thlawn ang asin. Nie kan tih tur tha ber te chu Jeremy Noel hi a ni. Chuti chuanin engtik ni a emaw a kal bo ang. Ke party a tih chhiat vangin ice cream ka duh a nia. Keimah party elaw mahse aw le. I hruaim ice cream that ber chungchang hi. Germs lian tawk te an awm lo. Heng inkar bo ringawt dawn a mia. Mahse nangni lamah ka tang ve bawk sia. Hello. Ka lut a nia, fridge te pawh a chhe mai thei a nia, min ti din loh chuan. Am I really just a gross germ? Is my fate so sad and firm? Will I always be disgusting? Am I just a filthy worm? I could join the germs, be sleazy, be so stinky and strange. It would be so very easy. Or can I? Or can I really change? Brain freeze ka nei a minute 30 chhung, mahse ice cream ei ka duh tawk lo. Wow! Helaiah eng nge thleng a? Keimah ka hrilh ang che, a dik lo tih ka finfiah tawh, ka inthlak. Jeremy thar ka nih hi, Jeremy thianghlim. Jeremy tha ber ka ni. Wow, heng thil te hi cement a ni maw, carpet emaw ka ti a. Chutah chuan bawlh leh awm lo, mahse chu chu ni lo. I bounce house pawh ka ti fai, in ginger party in nei leh theih nan. Ginger party lawm. Ngawi teh, bounce house i siam a maw? Hei chu tha kha mai, Jeremy chance kan pek leh ngai. Nè, ka ti fai rồi e, mi awm a ti nuam deuh ang chu. Hetah hian sahbawn a awm a nia. Chung te chu laksawn ka tum tawh mahse chu sahbawn te chuanin min tiu a zawin ka hria. Jelly beans te pawh colour takin i siam a nih hi. A awm dan te reh rem dan te ka duh vel vek. Leh kei chuanin jelly bean ka duh. Hei en ve teh. Chung ka la te chuanin ka thawk drum sin. Eng atan ka pum chuan pakhat ah siam dawn alawm rainbow angin. Heng Jeremy sawi hi a dik, Jelly beans kan pum ah mak tawk angin kan siam dawn lo. I mix tur hmun chu i mai ah. Ni lo. Jelly bean indona! Eng nge i chhia? Vel! Vel la insiam! Jeremy thar chu ka duh a, mahse, keimahni min phuar bet a nih chuan ka sawi lo tawp ang. A hrim hrimin Jeremy thar a ni ve thei nem. Buaina thlentu mi anga kan ngaih a ni reng alawm. Ram ni lo, ka inthlak alawm, ka thei lo thin sawi a, mahse ka tifai ve vel vek a, mahse in ti chhia, vel la insiam avangin. Mahse nuam kan ti alawm. Chu ti maw, Jeremy tharin duh lo a niin ka hria. In duh zawk chu keimah bawlhhlawh deuh. In mu si deuh mi kha maw? Ni leh chung Jeremy chu bo! Tifai ka bansan ngai lo ang. Heng pawh ni rawh se vacuum ka mamawh lo, ka ka nei alawm. Bullo bullo bullo, heng pawh hi a chhia. A rawn chhang a mi? Pangai tak chuanin germs thil ei chu an chhang zel. I was more than just a gross germ, but no one cared to see. So now I will show everyone just what I can be. Hei thil hi chu a awl ang. Shrinking ray siam a chuti chuanin a pawi ka ti lo. Ka hria anti-tech bracelet chhia. Science kan mamawh lo tih tawpna turin tunah mi zawng zawng induhdana an che ru kan zalen mah chu. Kan chhuak thei lo. Kan ti awm chhun chu vawi ring siam mai hi. Hahaha vawi ring. Bounce house pawh kan ti che ve alawm. Ka rin dan chuan chu chu ni kan mamawh chu. He hun hi le thar ah kan siam ve ange aw. Bounce to the left, bounce to the right. Everybody bounce, it's time to fight. Metallic chuan ni mahse cushion te chu a tui. Chu card thlak chhuak ngai rawh. Kei misual a ngah tih a ngai hlir lo nia. Nangmah i nih hi. Mi lianpui kan khua ti che tu chu i nih hi. Nang nia lawm sual chu. Mi te chuanin mi sual hi an thlak thei lo. Hey don't roar! He thil tiang tim te u in report rawh u le. Left arm ka kut a chak e. Right arm che turin ka inpeih tawh e. Left leg mawng pet turin ka man e. Right leg, right, right leg. Ngawi teh chutiang sawi dan khawi atangin nge in zir a? Che tha ve. Oh, ka lawm e. Roman na thar, a lamah tang ang. A lamah tan ngai lo e, he sahbawn chuanin min tanpui thei. Tunah style hun tawh. A ni lo, calm down a mak leh tawh. Ben, he khua hi chan him. Khang tek bracelet tanpuina mangin. Nia heng mang hian buaina te chu ka ti fel. Chu lo pawh indirect takin tek ka mang. Enge thleng a? Enge ka tia? Engvangin nge kawr lei te chu a va rim ve? Thil i ti lo a nih chuan keimah hian ka ti ang. Lian takin chhang thei la tichuan card leh thil dang te ka ei ang. Jeremy hei hi thil ti a ni lo. Keimahni tih nge a ni? Ka sawi chu i inthlak thei lo ka ti a, chu chuan chu chuan a ti a che a nih kha. Mahse faina turin kan tanpui dawn che a ni. Heng storage area te kan ti fai a, i fai theih rengna turin tunah chuan toilet ah mut a ngai tawh lo. And so from this day on you'll see Jeremy will be clear. Ow, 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 ow. Zengai ka mu zengai. I mamawh alawm thiana. Khawi button nge tak ve ngai lo kha. Subscribe button hmet rawh le.